Hei tuna kan hmuh mek hi lungchhuang a ni a Mizo tawngin Zomi tawng chuan suang suang an ti a hei hi khawilai hmun tak nge ka hre lo va hei lungpui hi lungin a chhu a a ri hi dar pui ri ang hian a rawn ri chhuak a. Chuan a khawnna ah hianin a rik dan hi ri ring deuh bik te an awm a, a rik dan pawh kha inchen lo a ni. Umm ngaihtuahna ah chuanin a chhungah eng emaw thil hlu hi a awm a ni mai lo maw aw ti ka tia eng nge lo ngaih ve dan le comment na te lo sawi ula umm mak ve tak a ni. Hei hi a lai khawng maw? Hi a lai chu Do le mi fa so la Ti hian do gual hi ei tlai vel. Hei Hi na he chiang ina rinna bik hi awm a chuan hi be tunah phak hian ngai ve suang tum a hnunga lungpui hi chhu thung dawn a ni hei a ri hran daih mai a ni. Eng tak niang maw a chhungah eng tak awm ang maw in ngaihdan lo sawi ve ru le. Chuchiang hi zawng kha ging thei lo hi te maw hi te hi a pek ni de hi sung tengah hi hi pen a ging hi ina chuachiang ina a nuai na mun a phu leh.